voin chu ma ni in to del dan chi khat kan en tir dona hei pangpar te kan ngei na a zam na tur lo nga ya heng a hring phiar mang hianin ma ni a in to del thei ani kan han lei thina to tak tak ten kan han lei lo thei lo thina a me ro chu to na a hring satiang phiar so han lei langin enge apum tok vel tur anga kan ngai a zan na tok tur anga kan ngai khan kan han katta kan katta ti hianin thir zai sin ber chi ka lei le a ti chuanin i ka man tur hi chu ka siam ve mai thin ani ti hianin kan khor puma thir zai khan ka thui ta a tha ve em thin ani ti hian ku wat khe na ang chi kha a chhungah hian ka thun ta tiangin molin ka va so muk zela lehlam atang hian ka so muka ti hian lei ngai lovin man tlawm te in tha deuh mai tlo deuh mai kha a nei thei ani kan lei te hi a chang chuan a lo tlo vak lo thina khua rei hi a lo dai lutuk lova heng ang hi chu a hring chi hi chu a tlo em a kuwa khe na te hi an ngei em ani plan hian ti hianin hei kan hmu ang hian kan tung ta a ti nget tu tur hi a lang lova sawn mol khau deuh hi ka tung ka thlop chho ta ti chuan ka phuara thil zam chi kan plan zam chi te hian kuwa a chhunga mi kuwa khe na kha a chhunga kan da hi an lo ngei em bawk ani thelret chi khat ania a hei a pian phung hi a mawi riau mai a zam phei zam si loin a zar phei zawngin ka siama mawi em ani heng te pawh hi mawng bung kan tih family vek an ni a pot hi te reuh te in ka siama ti lo chuan a lian chak dawn lutuka a pot hi cheng som ni man vel lekah hian ka khawi nung ani ka phun ani ti chuan a lo reia tun hi a kum thum na an ni ve tawh an mawi em ani a pot hi kan tih len chuan ama kha a lo lian du em pot te reuh te hian han ti nui langin an zar te hi an lo zar niam an mawi em ani silfai ngun anga ya hnah tin hi ka silfai vek thina lili pui te chi ti hian in khoi lai te kan nei awangin in hnuai bera plan lampang hi kan ti tan chhowa ti hian a hun na tur te kan siam tira in hnuai ber ni sa ina chhun lo ania ni eng ro chu a hmua an tha du em ani mun ma te kan nei that lo awangin kan nei mun ma kan nei zir hian in her remila ti hian plan te chuan ni eng kha an lo ngai tok em maya hei an la rei lova thakhat le a chan ve vel chu ani ve to ang helai ka siam hi ti hian chi hrang hrang kan da ta tuk tin mai hian ke en hlom ani tuite kan pe
min ti hlim em a na mawi chi china kan siam te kha ka pangpar zam thei hmun tina ka da ka zam tir hlawma money plant te phei chu mawi hle mai na mawi money plant te phei hi chu kum thum alo ni chuan an zam buk du em a hetiang tuna ka ron siam tih lan te hi sei deuh khan a tih theia an buk hlur mai zel ani a hma ka siam te pawh ka lo hral tawh a buk hlur mai a hei hi kan in hnuai ber dawt tu leh kawng an hnuai ani ve thung a hei hi chu ni sa chawhnu lam a hmu ve thung a tihian ka hnawh chep em mai a lan mawi tur ang pawh in a mawi tha hlei thei lo zawk ani tihian an zam chho zel anga an la nalh dawn lut tuk ani plant te hi uarira min ti hlim em a hrisel na boruak tha min pe tu an ni bawk ani plant hi rem changah chuan han khawi zelila boruak kan thawk chhuah an lo mamawh a an thawk chhuah kan lo mamawh a mihring tan an tha a kan han en vela an bulah te kan awm a hlimna min pe a hlimna chuan hrisel na te min pe leh zela tiang hian kan in bul te boruak tha siam tur hian pangpar plant te a par chi te kan lo uar deuh deuh a ngai ni in zavai chungah lawm thu ka sawi e